thisen ka testira HIV ka kai lo ti fang ringot khan engwangin nge condom telawin sex iman pui HIV a kai lo ti ifin fiami ko shan le khotlanga ain manwang emo imi sha chan ani wang ringotin ngatinge condom I man lo nat na hlo om le rap thlak tak thlen thei HIV kai thei din muna enga nge inda HIV kai tam tak hian HIV kai an inring phabik lo I fimkhur reng lo chuan nangpawhin I kai ve palh thei